Awle thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Hei tung tumah chuanin Dampa bialtu mla zahawm tak mai Pu Lalrintluanga Sailo thihna chungchang kan rawn react dawn a, a pawi kan ti khawp mai a, Zofate tan chuan chana nasa tak a ni. Tichuanin hei Sport Minister te leh Chief Minister, Home Minister te pawn an social media ah an ui thu te an rawn tar lang a, vawiin lamah Lengpui ah rawn thlawh haw pui a ni ang a, zanin lumen a ni ang a, tichuanin naktuk lamah vui liam a ni dawn a ni. Thenkhat chuanin Pu Rintluanga Sailo hi Dampa Savawm tih te pawhin an hria a, a larna hming te pawh a ni ve a ni. A pawi kan ti khawp mai a, a video thenkhat te pawh kan thlir ang a hmasa in Mizoram Chief Minister Pu Lalduhawmana a ui thu leh a chhiat tawh a rawn post hi kan han chhiar ange. Ram tana kan thawhpui legislator tha leh taima, thusawi thiam leh debater ropui Pu Lalrintluanga Sailo Dampa Constituency bialtu mla chuan chatuan ram min pansan tih kan lo hria a, min thawngin ka ui hle mai. Thla tir maia New Delhi ka zin khan damdawi inah amah ka hmuh theih loh avangin Mizoram House-ah a nupui fanaute ka tlawh a, tha taka a dam chhuah leh theih nan duhsakna hlanin ka tawngtai pui a. Nimahsela Pathian remruat dan chu hetiang hi a lo ni ta si a. New Delhi Mizoram House-a thawktute chu a tul apiang lo buaipui a, a nupui fanaute lo tanpui turin ka chah a, sorkar pawhin tih a tih tur apiang a ti zel dawn a ni. A kalsan tak amah hmangaihtute Pathianin awmpuiin thlamuan rawh se tiin hei a rawn ziak a, engpawh ni sela kan ui tlang a ni, a thusawi thenkhat te pawh kan ngaithla ang a amah thlah nan. Tin hei FB lama Zoram Politics Group lamah pawh Pu Rintluanga pual hianin politics a inchirh thehna leh inbeihna kha awm hrih lo se tiin an rawn post nasa a ni. Tichuanin hei Pu Rintluanga hi Rannung seh leh pneumonia vanga boral niin an sawi a, a zia lo khawp mai. Tichuanin hei Pu Rintluanga chanchin hi kan han chhiar leh ang e. Kum 16 a nih atanga zalenna sualtu mla ni lai Lalrintluanga Sailo a thi. Mithawmna tlang taka a ngaihdan sawi thin Mizoram Legislative Assembly member Pu Lalrintluanga Sailo chuan kum 65 mi niin July ni 21, 2025 thawhtan ni zan dar kua vel khan Max Hospital, New Delhi-ah khawvel a chhuahsan. Thawhlehnia Delhi atangin a ruang phurh haw a ni dawn a, zanah a chenna Luangmual Aizawlah tlaivar puiin Nilaini chhun dar 12 ah vui a ni ang. Aizawl a piang leh Seilian Pu Rintluanga hian kum 1975 khan Chaw chhunga High School chawlh hmun atangin pawl riat a zo a, 1976 khan kum 16 a niin India lak atanga zalenna sualtu mnf zawmin hnam sipaiah a tang a, Captain thang reh lova a zui nasa hle. Zalenna sual tura a inpek dawnin Pu Rintluanga hian Pathian lehkhabu thianghlim nem chungin chhia a chham a, a thisen far tawp thlenga thawk turin a intiam a. Mnf leh India an inrem thleng kum 10 chhung ramhnuai sipaiah a tang. 2008 khan a vawi khat nan mnf ticket-in mla inthlanpuiah a ding a. Dampa biala Congress candidate Pu Lalrobiaka a hneh lo. 2013 mla inthlan dawnah lungawi lohna lian tak a nei a, mnf Nomination Committee in Dampa biala ding leh turin an thlang fel tawh a, thawhtan nia candidate puan tumin inrinnia a ding dawn tih an hrilh niin a sawi. Hei vang hian chawlhnia chhungkua kokhawmin phur takin hmalak dan tur ruahmanna a siam fel pui a, Mahse thawhtanni zingah a ding leh dawn lo tih an hrilh leh si avangin mak a ti hle. A awmna party chhuahsan tumna erawh a neih phah lo va, a dam chhunga nghet turin a rilru a siam fel tawh tih a sawi. 2018 khan a vawi khat nan mla inthlanah a tling a, kum 10 kal ta a a hneh loh Pu Robiaka lakah vote 1600 chuanga chakin mnf Ticket-a Dampa bial atanga tling hmasa ber a ni a, 2018, 2023 chhung mnf sorkara Deputy Chief Whip nihna a chelh. Ama sawi dan chuan mla nih tumna nei ngai lo mahse, 1999 atangin loh theih loh avangin Dampa bial a enkawl a, mikhual za chuang a neih chang a awm a, a bial chhung a hre chiangin a vang chhuak ngun hle. Mla a nih hnuah zirna hriselna leh inkalpawhna kawngpui tha a awm theih nan theihtawp a chhuah a. A hmalakna avangin tling nawn leh ngei a inring bawk. Assembly rorelna huang chhungah eptu member Pu Lalduhawma'n a chungchang a sawinaah Dampa Savawm tiin a hming a phuahsak a, hei hi larpui zuiin a ngai haw lo va. Sangni 23 mla inthlanah a bial ngaiah ding lehin campaign au hla atan Dampa Savawm tih a hmang hial a tling nawn leh. Sangha zakua sawmkua atanga Sanghnih pahnih thleng Luangmual Village Council President a nih hnuah Branch yma President leh Finance Secretary a ni zui leh a, Mizoram Football Association-ah term hnih chhung Executive Member a ni tawh bawk. May nikua sangkhat zakua 86 khan Lalbiak Thuami nen inneiin fa panga mipa pathum leh hmeichhia pahnih an nei a ni. Engpawh ni sela Pu Rintluanga chanchin leh ama video thenkhat hi a tawp khar nan inthlir ila comment lamah kan uizia thu kan sawi theuh dawn nia. I bialin luh chhoh dan, tin politics a in rawn in hnam hnawih chhoh dan laia kha khawi atang khan nge in rawn luh chhoh a, engtin nge dam phah hian in rawn luh chhoh tih laia kha. Mla nih hi ka tum ngai lo a, party ah a bul atangin a grass root atangin kan chho va, thalai atangin inhmang chhoin General Secretary te niin Headquarter ah Joint Secretary in kan tan a, Senior General Secretary thlengin Kan sawi duh lai chu Dampa hian nia, ka hming an lam pawh khan ka zak khawp mai a. Hei phul dung sek khan ka nupui a pu te an awm a, Kohhran upa a nia. Chumi fanu chu pasal nei lo mahse vanduai thlak takin min boral san a. Chu chu mnf leh PC thawh ho-naah khan 98 ah kan sawrkhar a. 99 September thlah khan kha kan nau i hriat reng nan khan football tournament an buatsaih a ni, a pasal te khan. Tah chuan Chief Guest ah min sawm a, kan zu kal naw naw a. Khatah khan kan thusawi ka chezia an thlir bakah Bangladesh atanga lo pem chho ta kan Mizo unaute tam tak an awm a, khang kha ka advantage chu niin ka hria a. Helaiah hian an lo tlu lut a, VC te kan lo ni a, zanah motor in taxi te ka nei a, car te ka nei ve tawh a, tah chuan ka han hruai thin a ni. Nu pakhat phei chu taxi hnungah khan ka chuan te keimah ka khalh a, Bungkawn chhuah chu va nau hring ta sia, e ka bang ang khawp mai a, khatiang anga kha min lo sawi duh a ni, i kan khu lampang unau te lo pem te khan. Chuan 99 September thla ah tournament ka hawn atanga ka chawl ta lo reng reng. Khulaiah khan Pu Lal, Pu Zai Lalthangliana bial a nia, thawhhona. Kan thawhhona chhia an ni kha opposition awm ta sia. Ta chuan khan i mi khan lam an lam ta, ka nui hi za ka zak bawk a, tumna ka nei ngai lo. Mah chu hun a lo kal chho a, Sangkha zakua sawmkua pak 99 atangin hun a lo kal a, 2003 ah khan chuan namen lova ding tur a nawrna kha ka hmu ta a. Kan mikhual ngah lai ber kha 106 kan nei a, hei kan thenawmin an kan hnawh khawm a, ei leh ina kha section yma in inhlawhna an hmang tawp a, tiang khan Kei pawh khatia mi an rawn tan ding tura ka inngai a, amaherawhchu politics a ni a, tah chuan Pu Zailalthangliana kha kan dah leh ta zawk a, a zut tla nasa khawp mai a. 2008 a ka zut nin khan a ba sial sawi a singli chuang ka rulh sak nghe nghe a, chuan a tlak hnu khan A vanduai thlak taka min boral san thleng khan vawi khat mah a tlawh leh miah lo va, tiang chuan keimah bawk khan ka enkawl chho a, kei kha tling tura ngaih kan ni a, amah chu keimahni chhungkua atangin candidate chang lo senior minister ni thin ten Min beih avang khan vote 304 vel khan ka tla ta a. Ka tla chung khan enkawl chho zelin 2013 thlengin kan CM, kan President zahawm tak Pu Zoramthanga pawn hnahva thlengin min fan chhuahpui a ni. Thawm dang kha awm lo reng reng a, ding tur a ngaih kha ka ni. Tah chuan hun a lo kal a. Kan Minister zawm tak Pu Thangte hian a hei nomination kan thu zo a, i thawhtanah puan tuna lo in ready la, i ding turah lo in ngai rawh min ti a, inrin ni a ni. Kei chu ka bial tur ka phei tawh dawn e ti a, Buarpui lamah a phei a. Chawlhni ah ka tute ho zawng zawng, kan naute, kan ute, kan chhungte ka ko khawm a, banner te, poster engkim mai hei chan hei chan kan inti a, kan tupa phei chu phur em em mai a, chutiang chuan hun kan hmang a, mahse chu chawlhni leh thawhtan zingah khan kan GS Pu Khawpui lo lang ta a rawn sawi a, i din leh dawn loh, ka din leh dawn loh thu kha min rawn hrilh a, tah chuan umm hei Nampa bial ngaihtuah khanin kan han thukhawm leh a, a member thenkhat phei chu kim tawh lo mai chu a senior Pu Suama te hi an din atang kan ti leh ta zawk a ni a rawn ti a, mi a surprise viau. Amah chu keimah hi insawn tum lo, lungawi lo ka nih pawn lungawi loh tih lan tum lo hian ka khawsa a, hrim hrim lai ka tum dan a ni. Amah chu khatia surprise deuh min an ti, a mahnia lo in prepare vek tawh sia kha chu ka temper pawh kan lost ve tep a ni. Amah chu ka in adjust leh vat a, chuan Pu Suama Kha ding ta a zu tla ta tho a, a tlak hnuah vawiin thleng a lang leh chuang lo va, keimah bawk kha nia. Sangni 18 ah chuan din tumna em em pawh keimah lamah ka nei tawh lo. A chhan chu kan hotute emaw a kan personal lity min hriatsak lo Nomination ah tam tak an awm a, tin candidate nih hrim hrim chai kan tam khawp mai. Kei chu nih hrim hrim lam ka ti lo a, vawi khat ka tla a, a lehpek a ding chuan tlak kha thei lo. Engti kawng zawng pawhin ka tling tur a ni tih kha ka ngaihdan a, mahse ka inbuk a ni. Ka financial position te engkim kha kan in en a. Midang an dah leh nih pawn lungawi zel ka tum tawh a, mahse min rawn dah leh ta a, vanneih thlak takin vote 1157 in kan hneh lo kha kan hneh ta a ni a, a lehlamah chuan nia han nih thar thut pawh khan keimah khan engmah lawmna maw ka tiang kha chui takin a awm lo a, midang tana rawngbâwl tur inpek an nih vangin a thim a vang thlu lo a, kan beihna turah hian Pathianin Kan beiseina min tih hlawhtlin sak a, a hah chu ka hah dawn ni tih kha ka ngaihtuahna a lian viau a ni. Ngaw rawh, khalai khanin i nichin a i sawi ang chiah, politician hian beisei in nei a ni. Ka beisei lo i ti ta, i ta ta, i lo thawk ta eng emaw chen Nei lutuk bik kha i ni lo maithei. Engemaw zat helaiah i lo mikhual a, i buaipui a, an nat te an mang an changin i lo tuamhlawm ve nasa a ni. I i dinhmun angah khanin mi tam tak hi ding se mnf in chhuahchhan maithei. Kan chhuahchhan em em. Aw chulai chu politician tan hian khalaiah khan enge pawimawh i hriat tih kha min hrilh teh. Mi tam tak chu ni se an chhuahchhan maithei. Kum 10 hnuah ti hian i rawn mla ta chiah nia. A kum 10 mai ni na, 99 to. Aw, 99 atang phei chuan maw? 2018 a kum 20 deuh tawh a kal kha maw? Amaherawhchu nia, khalai khan kei chu ka thil tiam tawh hian nghet taka din ka duh a. Ramhnuai kan kal khan Pathian lehkhabu thianghlim hmangin hming nem chhanin hming ka sign a ni. Pathian leh kan ram tan boruakah pawh, tuipuiah pawh, khawmualah pawh ka thisen far tawp thlengin he mnf hming hian ka thawk ang tih kha kan sign a ni. Ka sign dawn khan ka buai khawp mai a. Khalaia kan commander pakhat min sign tir tumtu tura Ti khanin Pathian hming a thil tiam a that loh zia kha min hrilh bawk si. Tleirawl mai kan la nia. Ka vawng ta tlat a ni. Chuvang chuan a mnf tan a chhe zawng a maw? Nihna leh chanvo ka beisei ang. Ka va nih loh a maw? Avanga danglam a ka tum lo hrim hrim. Keimah chuan Pathianin min dahna apiang awm mai ka tum a. Lo mla lo pawh ni la class one contractor ka nia. Khalamah chuan duhamna leh hausak tumna atang chuan khalam kha hlawk zawk daih a ni. Mla kan din hian contractor kan nihna zawng zawng ban a ngai a, kan bang vek a ti hian Kan tlin leh loh hnuah revoke kan dil leh mai a, min lo revoke leh mai a, khatiang kha a ni a. Chuvang chuan a tin vawiin thlengin ka la zak zah chem chemna ka la ngah a, a chan chu kei kha mla kan ni ve ngawt mai hi hei zah fo na ka la nei a ni. Chuvang chuan ka dress ka fashion a maw ka living standard hrim hrim ah hian Ka la danglam lo reng reng, ka nih hma tan Bial mipui kan hriat phak an sawiah chuan Pu Rintluanga chu a thu a tiam mai mai lo, thu tiam a ti hlawhtling thin tih a awm a. Tin, bial mipuite ban phakin a awm thei tih tawngkam pahnih hi a awm a ni. Chu chu enge i inhmuh dan? I chak chhan te ni hian i hria em? Helai hianin enge i hmuh dan? A, a nik na chen a awm ang a, mahse kha chu ni chuang lo vang a. Kan thawhhona Unit, Block, Group leh khatilain Group kan la nei, VC kan nei ang te kan thawhhona a tha em em mai a. Tin, Dampa mipui hian hmasawn ve an duh ni. Hei kuminah a closing function hmania kan nei tawh a. Mizoramah Legislative Assembly kum 50 Golden Jubilee kan la awm tawh a. Khutiang dinhmuna awm reng tur kha an indah bik lo va. Ti thei tura min ngaih avang khan i mahni party pawh sawi lo min vote tun tam em em an chungah lawmthu ka sawi a. Chutih rual chuan nia tlin lohna tam tak kan nei kha kha min hmuh khan thin a, min fak tawk an awm a. Tin ka nihna loh tawp thlenga min sawi che tawk pawh an awm tho. Hei chu kan tawrh tur a ni. Amah chu ka hriat chian chu inthlan a lo hnai a, Israel fate ah ang lo an Samuel an hun rei tak a hruai a ni. A lo upa ta, a lo tar ta, a lu te a lo tuak ta a, hruai zel thei a ni lo a, a chakna a tlin lo tih a inhria a. A ko khawm vek a, Hei leh chuan ka lo hruai ta chu ka lo upa ta, ka sam te pawh a lo chhuak zo tawh e. Enge hemi chhung hian min sawiselna lak awm loh enge ka lak? In mit leh ka mit ti del turin ti awm loh tih ka nei a ti ngat a ni. Chutiang ang chu i politician te hian Kan term kan hman zawi mipui hmaah challenge kan siam ngam a ngaiin ka hria a ni. Thil dang sual hi chu min ngaidam thei. Kan Bible ah pawh chiang deuhin kan hmu. Mahse duham leh chapo hi miin an ngaidam thei lo a ni. Kan Bible ah pawh thufing te a chiang deuhin a lang. Ka haw tak zet a tih chu duhamna leh chapona a ni. Sual chi hrang hrang a awm a, chung sual chi hrang hrang a chu mihringin kan lo tih pawhin camping ah kan kal pian than a kan kohhran pawl leh khawtlangin hman tlakah min ngai min ngai dam mai. Amah chu mi chapo hi chuan an sim ngai lo reng reng. Drugs kawl ve chuan a chhung a ti buai ni mai an chhungkua. Mi duham chuan Mi zawng zawng a ti buai a ni. Sawrkar a ti buai a, ram a ti buai a, bial a ti buai a, khawtlang a ti buai a ni. Khatiang ang nei tura sual a hrin kan ni. Mahse, kan tih chet lo mai khan i mitling lo kha tlingah min pawm thin a lo ni. Chuan ka bialah pawh thil pek awm loh lak hi dawn hi ka tum lo hrim hrim. An VC te pawn in ram min pek an tum alawm. Hma khawi min pe suh. In eizawnna bel bulah a ai bel lian leh mawi ka hun a thiang lo ka ti mai a, ka la lo mai a. Kan nupui leh kan faten lo duh mahse kan thawh chhuahin kan lei tur a ni ka ti a ni. Chuvang chuan chapo thu ka sawi a ni lo a, ram hruaina ah mawhphurhna kan neih chhung hian lak awm loh hi lak lo tur. Kel a chin chung lam lak ka tum lo tawp. Mah chu lawm thusawina a rawn ken chuan kha chu thu dang a ni. I hetah eng nge ni thingthupui tel te an rawn ken chuan lawm takin ka pawm a Pathian thu ka ti. Pathian thu an chiang deuhin ziak a awm a. Engkimah tawngtai leh dilin. Lawmthu hril tel zelin lawmthu rawn sawina chu kan pawm tun. Mahse, khatah pawh khan a lawma te leh a lawmtirtu a khah. Midang mit tikham khawpin thil pek an inpe tur a ni lo. Hetah chak ai tel khat tih vel te, vaimim kawm hnih khat tih te, hetah khanghu tel tih te, a kha chu tha. Mah chu lawm chu sawina ah zak kep awm thei ang a, mi hmuh sual theih ai chu dawn lo a tha, ka la dawng lo bawk a ni. A ka tum lo hrim hrim.